Awle, movie kan thlir ho leh tur hi kum 28 a tih chhuah Zaka Pawkawng tih kha a ni e. Mila-i chu nurse a ni a, an hotu nuin a tirhna hmuna a va kal chuan a beisei loh deuh tawngin amah pawhin a thih phah ta a ni. Damdawiin pakhatah hian naupang damlo, naupang, tui chu nurse Mila hian a buaipui a. Mila-i duty hun a lo zawh hnu chuan amah thlaktu Endo pawh a lo thleng ve tawh bawk. Kadesi sava hram ri an hriat chuan Endo-i chuan mithi an neih a rin thu a lo sawi a. Mila-i pawh chu a inthlak fel hnuin haw turin a inbuatsaih ta a ni. Chutih lai chuan Tu-i pawh chu a lo chat thla fel chiah a, a chhuah hma chuan an hotunu chuan an damlo pakhat va en lawk turin a lo tir leh rih a. Bag pein a chhungah damdawi leh damlo address a awm thu a hrilh hnu chuan a chhuak ve ta a ni. A kal tumna hmun a va thlen chuan khua pawh a thim hman tawh a ni. Chulai hmun lah chu a nel awm loh hle mai lehnghal. Inah lo awm Radita chuan a nu chu a thih tawh thu a lo hrilh avangin a kir leh ta a. Mahse, thui pawh a kal hmain a car chu a thi ta tlat mai. Radita kha rawn kalin a siam that sak a. Mila-in kal leh mai a tum lai chuan Redita chuan puih a ngaih thu sawiin in lam panin an inzui leh ta a ni. Inchhunga an luh hnu chuan Redita chuan amah hringtu nu a nih loh thu sawiin Mila hnenah chuan bualfai sak turin a ngen ta a. An chhungte dang lah chu an zin bo lai a lo ni bawk si nen. Naktuka an lo thlen veleh a phum nghal mai tur a nih thu chu a hrilh leh ta a ni. Tichuan puan rawn phawrhin a nu duh dan anga chumi puan ngeia tuam tur a nih thu chu a hrilh leh a. Mila chuan ruang chu a bual fai ta a ni. A bual fai hnu chuan Redita puan pek chuan a tuam a, nghet takin a tawn ta a ni. Chumi hnu lawk chuan phone a lo ri a. Reditan a chhan hnu chuan kal chhuah lawk a ngaih thu chu a sawi ta mai a. Mila hnenah chuan a nu phum dan tur vel buaipuia chhuah a ngaih thu sawiin a lo let leh hma chu lo la awm rih turin a ngen leh ta a ni. In chung lamah chuan hmeichhe naupang hi a lo lang a. Redita chuan a fanu Novi a nih thu a sawi leh hnu chuan Mila pawh chuan a lo nghah theih thu chu a hrilh ve ta a. Redit pawh chu a chhuak ve ta nghal a ni. Mila chuan inchhungah thlalak vel a enkual hnu chuan mithi hnar hnawhna pakhat chu a tla tih a va hmu a. Chhuata ruang chu pan hnaiin a hnar chu a va hnawhsak leh mai a. Chumi hnuah a kut silfai tura choka ah a awm lai chuan thawm a hre leh ta. A va chhuah phei chuan in chung lam atanga rawn chhuak a ni tih a hre thei ta a. In chung lamah chuan chhoin thawm lo chhuahna room an hawn chuan tumah an lo awm si lo. Mahse room chhuahsan a tum lai chuan a hmaah chuan Novi kha a lo awm reng mai a. A thawm hriat pawh kha Novi tei vel thawm a nih a ring ta a ni. Mila chuan a inhmelhriat tir hnuah inhnuai lama chhuk ve tur chuan a sawm a, mahse engmah sawi loin a room lamah chuan a luhsan leh ta mai a. Chu veleh inhnuai lamah chuan thawm a hre leh ta thung. Gramophone ah zairi ni awm tak hi a lo ri a, Reddit ah a lo let leh tawh a nih ringin a kal nghal a, mahse a zu thlen thlak chuan tumah a hmu si lo. Ngaihṭha lo ang reng tak chungin gramophone chu a ti tawp a. Ruang a va en leh chuan a hnar hnawhna chu a lo chhuak leh tih a va hmu a, a lu tuamna pawh a lo inphelh bawk. Mila chu a zam tan tawh hle mai. Ruang a siam that leh hnu lawk chuan in chung lama Novi rak thawm a hriat avangin chu lam pan chuan hmanhmawh takin a tlan chho nghal a. Novi room a va luh chuan a va hmu mai lo. Mahse khum hnuaiah lo biruin a kawhna lam a va en chuan Chhuar lianpui mai hi a va hmu a, a chhung lamah chuan kut tin hriam tak rin ang hian a lo ri a. Mila-in a va hawn chuan a chhungah chuan tumah an awm lo. Ghost Hunter thian dun te ang kha chu a nih hmel loh hle mai. Novi chu khum hnuai atanga lo chhuakin Mila chuan khuma mu hahdam turin a hrilh a. Rei deuh tak Novi a awmpui hnu chuan in hnuai lamah chhuk thla lehin. Choka lama tui in tura a awm lai chuan thawm a hre leh ta. Thawm ngaihvena a rawn chhuah chuan ruang chauh lo chu engmah hmuh tur a awm leh chuang si lo. Thawm lo chhuahna awm ang chu ngaihdan a nei thei chuang lo. In chung lam pan leh a tum lai chuan tukverh parda phenah chuan mihring taksa ruang am ni awm tak hi a hmu ta tlat mai. Mahse parda an keu chuan engmah a lo awm lo. A hnung lama phun ri ser ser thawm a hriat avangin a rang takin a inher nghal a. A hnung lamah lah chuan thlarau chu a ding tih reng a hre lo. Tichuan inchung lamah chuan a chho leh ta a. Mahse a bul lawkah tlan pheuh vuai a hmuh rual rual chuan a rawn harh hlawl mai. Novi a awi mu kha a lo muhil ve nghal daih chu lo niin. Mahse Novi chu a lo awm tawh si lo. Tichuan, Novi zawng tur chuan a room atang chuan a chhuak leh ta a. In hnuai panna step a Novi tlan thla chu a zuk hmu hman a, a zui ve ta nghal a ni. Pawnah chuan Novi zak dawh tiang lo let reng a hmuh chuan an hawi kual vel a. Ka rei, in chung hungna ah Novi lo ding reng chu a han hmu ta a ni. Mila chu rang takin Novi awmnaah chuan a tlan chho nghal a. Novi chu la thlain inchhungah a hruai lut leh ta a ni. An thleng thla deuh chiah tihah chuan phone chu a rawn ri a, phone atangin Redita chuan a la rawn haw theih rih loh thu a rawn sawi a. A duh chuan lo ṭin san tawh mai turin Mila chu a rawn hrilh a, mahse Mila chuan thil mak danglam tak an inchhunga a thlen fo avangin amah chauha awm tura Novi kalsan chu a tih chi loh thuin a lo chhang thung. Novi hnenah chuan engtin nge inchungah khan a lo awm daih theih a zawt a, mahse thawm a hre leh ta. Novi hnenah chuan chutiang thawm chu a hriat tawh leh tawh loh a zawt ta nge nge a. Novi chuan engtin mah a chhang lo. Mila chuan a thawm hriatna lam panin kawngka chu va hawn a tum ta a. Mahse Novi chuan a lo dang a. A asthma natna rawn chhuakin a thaw hlei thei ta lo. Mila chu rang takin Novi room-ah tlan lutin inhaler va zawng a, mahse darthlalang atangin a hnungah chuan eng emaw ding hi a hmu ta tlat mai le. An hawi let chuan engmah a hmu bawk si lo, mahse a inher leh chiah chuan a hmaah tak mai chuan a lo ding ta. Tlan chhuah a tum lahin kawngka chu amahin a inkhar leh ta nghal. Tanpuitu tur auin a rak ṭe chel chul ta mai a ni. Mahse a thil hmuh chu mit khap kar lekin a bo leh ta mai a, kawngka pawh chu amahin a lo inhawng leh ta bawk. Rang takin inhnuai lamah a tlan thla nghal a, chhuata ruang pawh kha a lo awm tawh lo. Novi nen chuan car ah chuan an lut nghal a, mahse an car chu a nung thei leh ta tlat lo mai le. Thlarau lah kha an hma lawkah chuan a lo ding reng mai a, Novi lah chu a lo awm tawh hauh lo mai bawk. A va hawi phei nak chuan Novi chu hmuh theih si loh hian boruakah a lo chawi kang vu vu mai a, Novi hlau thla bar taka rak chel chul chu inchhung lamah a hnuk lut ta a ni. Mila pawh chu inchhungah a rawn tlan lut ve lehin Novi chu a zawng leh ta a. Novi pi room-a a luh ve chuan thawk leh khatah light a lo thim leh ta nghal. Amah a chair lo buk a hmuh rual rual chuan chung lam atangin ruang kha a hma a lawk chuan a rawn tla a. A rang a rangin in hnuai lamah a tlan thla leh ta a ni. In hnuaiah chuan Novi chu lo awmin a kaw chhungah chuan thlarau sual a lo lut hman ta tlat. Mila hnenah chuan chulai hmun neitu chu a nih thu leh a thlarau chenna tur taksa a mamawh thu chu sawiin Mila chu a rawn pan ta a. Mahse, a rawn thlen hmain Mila chu room atang chuan a chhuak hman ta hlauh a ni. Kawngka a khar lai te chuan Novi chu rapthlak takin a lo ṭe vak vak bawk. Thawm a reh leh deuh hnu chuan room chhungah chuan a va lut leh a. Mahse, a hnung lama chhuar chu a rawn inhawng ta a. A ke bul lawka puan lo inzam a hmuh chuan an la kang a, a pawt ta a. Mahse, kut lo pawr chhuak chuan rawn manin a pawt ve ta thung a. A bul lawkah chuan a rawn lang ta thut mai le, hmanhmawh takin a tlan chhe leh ta a, mahse vanduai thlak takin step ah chuan a inpal tlu tlat mai. A torch light kena an chhun kual chuan a hma lawkah chuan a lo ding leh reng tawh a, mahse a bo leh nghal daih thung. Kawngka chu hawn an tum leh a, mahse a hlawhchham chiang hle mai. Sana chuan zing dar thum a khawng ri ta a. Tichuan, Novi chu a zawng leh ta a ni. Kawngka pawh amahin a lo inhawng leh tawh. Kawngka inhawngah chuan hlauthawng tak chungin a va lut ta a. Room chhungah chuan box lo awmin, box chhungah chuan ama thlalak leh Redita thlalak bakah ruang thlalak pawh kha a lo awm a, a mur ur ur mai. Redita chu lo kalin Novi pawh pangai takin a rawn lut ve bawk. Redita nu pawh a rawn lang ve nghal a. Mila pawh chuan an luhna room ah chuan a zui lut ve ta a ni. Chutah chuan putar pakhat ruang hi a lo awm a. Sulestri chuan ni thum ral hmaah a thlarau chenna tur a hmuh a ngaih thu chu a sawi ta a ni. Redita pawh chuan Redita a nih loh thu leh Redita taksa an hman thu chu a sawi ve ta a. Tunah chuan a nupui tan chuan taksa an duh ve a. Tunah chuan an hmuh tawh thu chu a sawi leh ta a ni. Chutiang thu a hriat chuan Mila chuan mang ang takin tlan chhuah a tum nghal a, mahse kawngka chu a lo inkalh tlat avangin inchung lamah tlan chhoin tukverh atang chuan a zuang thla ta a. Vannia siamin a thi lo hlauh. Na sawi theih a ni tawh lo. A thei ang angin a tlan leh ta a, mahse Radita chuan nikhaw hre loin a rawn khawng thlu ta tho a ni. Mila chu inchhungah an la lut leh ta a. Sulestri ruang bulah chuan mut tirin inthawina an neih hnuah a rawn meng ta a. Sulestri thlarau chu Mila taksa ah chuan lutin ama ruang chu a zuk en a, puanin a khuh ta a, Radit chuan a phum ta a ni. Chumi hnu chuan an pathuma an awm ho hnu chuan Novi chuan naupang taksa hman bik chu a duh loh thu chu a rawn sawi chhuak a. Radita te chuan lo nawiin lungngai lo turin an hrilh a, a chenna tur taksa dang an hmuh thuai tur thu chu an hrilh lai chuan kawngka kik thawm a lo awm ta a. An va hawn chuan a tir lama nurse Endo kha a lo ni a, Mila a rawn zawng a ni. Novi pawh chuan a duh ang taksa a nei ve thei dawn ta tih a hriatin a lawm hle mai. Chhunzawm zel tur a la ni ang.